E pawh ni sela hei tui khawp ang um e tui dawn lutuk ringawt a pakhat khuh chu a va te ve Nghakhing no hmu lo te pawhin la awm mai thei a hei nghakhing a nih chu aw nghakhing no a nih chu hei hi a hei chapui kan hal a alh duh duai duai phian mai a rin aiin hei a tha dawn khawp mai Muankipa pa nen chapui na hal ni hei rin aiin a kang duh tlat. Lo ro tha tawh bawk a, eh tha dawn e hei, diai diai mai a, then lutuk a ngai dawn lo tlat. An tam chu tha dawn khawp mai. Tihian nakinah kan let leng a lei hi tichuan chumi zawh tlai lamah an tam chi an theh tawh dawn a ni. Awle viewers leh subscriber te chibai tha ber ka rawn buk leh a cheu. Vawiin hi Samhul phah thla ni khat zir tawp ni a ni a. Tichuan thla thar kan lo chuang kai leh ta. Tunkar thawh tan zan tang khan kan riak a. Tichuan kei hi nizanah ka han haw zuai a, alu leh purun Sen a chi tur ka han la in lamah tichuan vawiinah chawhnu lamah ka riak lut leh dawn a hei ka thlenna la rei lova tichuan kan awmna thlang chiah khu kan nul siam kha a ni a purun leh alu ka phum zo chiah a tunah hian Lalhrima leh Viala hi lui lamah lenkhang an kam mek a tin midang ho hian buh te an seng mek bawk a. A tam zawk hi chu vawiin tlai an haw dawn a, keini hi Muankima te pa te ho te, Viela te, Hrima te kei kan la riak dawn a ni. Tichuan khu khu kan dul kha a ni a, kan hal ta a hei. An ṭam chi te kan han theh a, bean te kan tuh a, tunah chuan an ṭam ho te pawh an ṭiak ṭhet tawh a, hmuhnawm em em mai a. Tichuan sawi hmaih phal loh chu he kan nul atana Aw kan tuh tur thlai min rawn pe tu kan nei a, ih carrot leh parbawr leh zikhlum chi Pu Mawhia WhatsApp group a kan khai pa ber maiin aw Remite Aizawl rawn zin Chawngpui nen a rawn zin a chu chu a rawn thawn a, tunah hianin carrot chu kan theh tawh a, zikhlum leh parbawr hi thlam bulah sawn kan kui mek a. A chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh va, umm tin purun chi tur hi ni pelte in min pe bawk a, chungah hian lawmthu kan sawi bawk a ni. A nuam khawp mai nakinah a bul hmaiah te khuan kan zuk kal ang a, kan nul bulah khuan anṭam tiak te bean te kan en dawn nia aw. A van nuam boruak hi maw? A nuam em em mai a, zan in keini ho hi kan la rik ang a, kan tum dan chuan zan inah leh naktuk zanah te lui kal kan tum a, tichuan naktuk ah hian inrinni hian hmanhmawh vak lovin zan lamah haw kan tum dawn a ni. Eu, bawkbawn te chu a va han tha em hei, helai hianin hei Muankima pa te zem awm an kual rui mai a, kar leh lamah hi chuan an inseng zo. Thawkhat tawh hlawm turah ngai ta ila tichuan khitah khianin pi thawmtei buh khi a la awm a, ni khi khi hi takin ding khup mai a thar tlai a ni a, kar leh hian an seng tan dawn a ni, pui khup khup khawp mai a khi han en hnai ta ila umm thep thep mai a maw. Helai kan hmaah hian pi thawmtei bin hmun a awm a, a tha khawp mai a hei ngul phun tawh a, a bin ho hi hei a tha phian mai a. Tui te kan lo pek sak a riah loh chhungin a lawm ve viau turah chuan han ngai phawt ila rah hunah te pawh vawi khat ei te chu min pe ve ngei tur a ngai ang aw. Engmaw hruai thlawk ang i sawi a, kei pawh i lo ti tun kar tluan hian a riak a, aw kar tin hian ni pawh hi ram a riak a ni, a hruai i nih hi a te chi ka ni tih rawh ring deuhin. Ṭah hi ka hlimna ber a ni a, ka ṭah chuan ka hlim ṭhin. Umm fel a ni a. Tichuan helaiah hianin hei helnuai zim te ei hmasakah an tia Munkima pa ten Kimtei ten an ṭam hmun an siam a hei ṭiak ṭhat tawh mai a tui a hmu ṭha bawk a hei maw mai nen bean nen a nuam hei nuam a ti hlim ve em em mai a maw nuam tak a ni hei an an ṭam te hi ṭiak phei ṭhat tawh mai a saw maw heng te hi mai an nia hei a bul chiah bean maw hei. Tha lutuk ringawt tichuan a chak chiah mi hi mahnia kan video hmasa chiah a Lalhrima nena kan hel nuai kha a ni a hei bin maw a ka tuh to a hei helaiah hianin an ṭam pawh hei an ṭiak ve far tawh mai a he hetah hian bin te maw a han tui dawn heng hi an ṭam ka theh ho heng ho hi friend hlang a ni a friend an hlang maw nakinah han suat anga a suatna te hi tui em em mai ni tiak ve viau mai a hei henglai hi maw an tiak ve that mai a an ṭam ho bean pawh beisei ai chuan hei an ṭo ṭha phian mai. Tichuanin a chung chiah mi hi a nul pangai zawk, kan nul siam pangai zawk kha a ni a, duai duai mai a hei. Eh hetah pawh hian an ṭawm ho hi an ṭiak tawh bawk a, tichuan sawi ang khanin umm alu leh purun sen hi aw ching zo chiah a, hei la thar lam khawp mai a hei sirah den den te hian ka ti a, aw hei eh tha dawn lutuk. Aw ka haw chhungin Lalhrima'n tui lo pe char char a, tangkai em em mai Lalhrina Lalhrima hi maw umm hrim te a fel khawp mai a ni hi umm e hei hman tha em boruak a nuam em em mai a khua te rawn dur kuih kuih mai a chhun lamah khan mahse hei tuah chuan ruah han sur tur awm ang chu. Awm chiah tawh lo a ni. Mawi asin khi lai tak hi maw lung a ti leng tawk. Tichuan hei helaiah hianin ih Pu Mohiana min rawn pek zik lum leh par bawr kha helaiah hian kan kui a hei. Buh pawlin kan khuh a, tui hi kan leih hnawng reng a, a tha turah chuan ka han ngai ve phawt mai a. Tichuan nakinah phun sawn a hun a nul lamah hianin kan phun sawn dawn a ni. He lampang hi a hmasa lampang zawk hi par bawr a nia tichuan saw mau kan kham a thlang lam zawk khu zik hlum a ni bawk a ni tichuan he lam hi u Ramtei nul a ni ve bawk a hei hei pawh hi that hmel khawp mai a lei hi maw. Umm tihian tlai tinin tui kan pe ve thin a hemi a bikin kan hel nuai hi hei a lian zawk hi chu a lian zawk tih la kan nul lian zawk hi chu aw a zau tham ve deuh a a hau tak ve em em mai a tui pek nimin khan Lalhriman vawikhat chu a lo pe tawh a a pek chhung pawh rei viau mai a a chhan chu khu kan hmuh ang khuanin khumi te chauh khu a ni a pek chhung a rei a chuvang chuan vawiinah chuan kan a lian zawk hi chu kan pe lo ang a a te zawk te hi pe leh sar sar mai a ni hei hriman tui pek a peih em em mai a ti hian Aw a tha dawn a hang tui dawn a suatna rawn hauh sa te pawh an awm tawh a ni Aizawl Chalmari lam atang te pawh maw in an tam suatna kha aw an rawn ti a enga nia haw hunah tlem chu kan suat dawn a ni aw Aizawl lama thawn tur zik hlum leh par bawr te pawh chawlhni chawhmeh kan hawn hlek ang chu tiraw aw a phuh sar sar mai a ni. Chuan buhseng lampang te pawh An rawn haw nak nak tan a, hei chuanin zanriah an ei anga chumi zawh chuan an haw dawn hlawm a ni. Tichuan kan piah lampang saw saw an rawn sam thar ve a, kan piah chiah saw Ruthi nul tur a ni a, saw kar leh lamah te chuanin hal ve thei tawh turah a ngai la, zan khat riakin nul a rawn siam a, buh te a seng pui bawk a. Aw a duh tawk loh deuh nge ni khi lai khian buh pawl a rawn la pawm thla tun tun mai a. A tak pawh a lang lo hei. Buh kung kal thei a nih hi. Aw mak lutuk saw buh kung kal thei. A tak amah a lang lo ri ri. Mak lutuk saw. Mak a nia saw a ding reng mai. Hei a duh khawp lo deuh hei heng lai vel te hi a awng a ti deuh nge ni saw. Buk kal thei ni chu buk kal thei zan khat riakin u ti mai mai rawh ti mai mai rawh eng nge maw dah rawh di rawh di rawh dah rawh hei helai hi nul ve tur rut hi nul tur ania vawiin khan a chak khi khi Pu Biaka leh Sir David-a khan a rawn ti ve nel nual a minute sawm vel te chu An va vai ve mai thei tih vel a ni e. An nei tha khawp ang, an nei zau dawn khawp mai duai duai ang. Viewers leh subscriber te zing lam chibai ka rawn buk cheu a. Vin hi ni hnih inrinni sahmul phah thla a ni a, zing dar sarih. A ni a, kan tho vek tawh a, kan sawi ang khan midang ho zawng chu a tam zawk chu an haw a ni nimin tlaiah khan. Tichuan tunah hian Hriman an tawm tui a pe leh mek a, khu khawh tir tar tar mai a tukin chu tui pek dan dangdai ta deuh a, pipe in thilah hianin tui a haw reng a, chu chu pipe khan zawm a. Hei henah hian khawh thil ta to to mai a tha em em mai a hneh viau turah ngai la tui pek hneh na nana chu a tha deuh turah ngai ta ila an thang chak deuh turah ngai ta ila an tawm tah hianin helnuaiah hian friend an leh bean leh mai kan dah a ni tichuan hei hi A bul chiah mi hi sawi khan nul lian zawk an tih kha maw a nia tunah hian an tram chu an tiak tiar tawh mai a an tiak tha viau mai a lawmawm khawp mai a an nul hi mai kan dah a carrot te chuan umm enge kha badam te vaimim te aw kan dah ve nual a ni aw a tha turah. Ngai phawt ila. Umm. Hrima leh Velan lenkhang an zuk en a, hei eng nge nin rawn hawn ni? E hiu eng nge Hrima? Ka rul a. E Eng lo nih kha. Nghavawk lian chi. Nghakhing no va ang ve hei a rawng hi tiraw. Ania. Pakhat kha nghatak a ni maw? E. Aw. A nih kha nia len khang kam a la hun chiah lo deuh tlat hei tui a an kam chin a a fuh lo tlat rih a. E pawh ni sela hei. Tui khawp ang. Umm e tui dawn lutuk ringawt a pakhat khuh chu a va te ve. Aw hei hi eng sangha nge ni ang? Nghakhing nghakhing no maw? E hei nghakhing no hmu lo te pawhin la awm mai thei a hei nghakhing a nih chu. Aw nghakhing no a nih chu hei hi chiang deuh hlekin en ang aw nghakhing no. Aw eh a va tha ve hei tui ngawt ang aw aw a naute aw ka khing no ka lo awk a hei ngha tak kan tih ngha hrah aw kha ni bawk a eh khangli kama umm a tha ve reng e lehkhang a la bal duh tlat. Chuan sawnah sawn Velan lenkhang zar nghal a tho nghal dawn a saw sam dalh dalh mai a tuk chuan kan la ei lo deuh a tihian hriva te pahnih rawn haw chuan ei ve anga tuk chhuan te khan ei anga tichuan lui lamah te pawh tui kep te pawh kan chhar mai thei a chengkawl te pawh chumi zawh lamah te chuanin haw zai kan rel ve dawn a ni. Vawiin hi nili thawh tan ni samul phah thla a ni a tichuan kar hmasa kan ram riahna te nen tihian kan rawn dah chhunzawm dawn a ni. Tunah hianin chawhnu lam dar thum leh minute 15 vel a ni a, lungding lam ka pan a, hrima chu a kal tawh a, an thleng tawh a tichuan kei hi hei an hnungah kan kal ve leh dawn a, kan tum dan chuanin riah kan tum a, amaherawh chu rokhawlhna avangin zan kan riak thei dawn lova langin an tram tui te kan zuk peng a tin pipe kan zawm dawn bawk a tui pekna tur te chutiang ang chuanin hun kan hmang dawn a, riah tum kan ni a, rokhawlhna avangin kan riak thei dawn ta lo a ni. Tichuan hei tunah chuanin kawng an clear a. Mat lungding bawk thleng lirthei a tlan tha thei tawh a, nuam em em mai a, tunah pawh scooty te kan keng thla leh dawn a, aw thlam bul thleng kha bawk thleng kha kal thei tawh a, a nuam em em mai a, kan khawtlang hruaitute zarah kawng nuam tak feh kawng kan nei ta a, hei nuam par par khawp mai, kei pawh hei tihian ka zuk kal anga tui te kan zuk peng a, pipe te hrimah hian a lo zawm mai thei tawh a, chungte chu ka zuk pui anga tichuanin an ram tui pek zuah vawiin chu kan haw leh nghal dawn a ni. Tuna kawmna hi paihte bawk a ni a, hei Muana te nufa pawn bu an lo thlian lo zap hliu hliu mai a, eh tha dawn khawp mai le. Bawk lungdik bawk thleng tla chiah a tichuan hei hrima pawn pipe vel chu a lo zam fel tawh a, saw lai sawn saw tui lo pe a mahse a thui tham deuh avangin leh tui hi a chak lutuk tawh lo avangin Kan duhna hmun tak chu hei min thlen zo dawn lo ang khawp mai a tui hian mahse a la awlsam tho tho a ni saw saw lai sawn pipe a fit phei a tichuan saw bel a chhawp a tui tah chuan a dah khawl dawn a e hei kan zan hnih vel lek kan awm loh chhungin an tawm leh mai leh bean An lo tiak thar leh nasa khawp mai a hei, an lo to bawk a, a lawmawm khawp mai hei hi kan nu lian zawk kha a ni a, a tha viau dawn e. Lalhrima bin tuh pawh hei, hei ho hi Lalhrima bin tuh a nia hei, a nul thar a mi, nul lian zawk a mi, a tha khawp mai dawn a, tichuan hei hi nul teh zawk kha a ni a, nul teh zawk bin te chu hei an lian viau tawh. Hei hi sawi ang khanin friend hlang nul teh zawk ami chu friend hlang a ni. Tichuan khilai khianin pi thawm te buh an seng a, mi 15 nge chutiang bawr vel chuan vawiin hian an seng sak a khi e an seng zau viau tur a ngai ang. La hrim hetah bat rawh a a el hlek chuan a haw thei lo a bet hlek chuan. Nichina kan sawi ang khan hei lirthei pawh helaiah hian hei an dah a thlang lawk hi bawk kha a ni tawh a tin mat lui kha a ni nghal tawh bawk a ni a nuam em em tawh mai a tichuan engpawh ni sela Hrima te ho chu ka haw sawn anga Hrima hi zan in a riak anga naktuk zingah a rawn hawng a ani pawh naktuk thawh leh ni hian an buh seng a ngai ve tawh dawn a ani pawh aw a hman lutuk tawh dawn lo a an buh seng karah kap keimah in lang ten an tram tui te ka zuk pek thin a ngai dawn tlat mai a umm engpawh ni sela tun tum atan chuan kan video te kan duh tawk leh tawh anga viewers leh subscriber te khawngaih a tan min lo lak pui a min lo kan video te min lo share sak a subscriber te min lo zawn sak a tih ang ang zawnga tan min lo lak sak tur khan inkhawngaihna tun tum chu kan rawn deal ve tak meuh meuh a ni e in zavaiin bye bye vek ule.